Awle, thlirtute chibai, tunah kei Baptist ka ni a, Oneness ten baptisma chanchina an sawi hi riakna chhanna kan rawn nei dawn a ni. Lo ngaithla nghal ang. A hmasa bera point khatna atana kan sawi duh chu he lehkhabu hi zaina kan chai tur a ni ta a ni. Baptisma leh chhandamna UPC thurin zirchianna Volume One tih atang hian Pathian thu kan zir ho dawn tihna a lo ni ta a. He lehkhabu ah hian a point te te a lak vek sen a ni lova, number one a kan sawi fiah duh a chu UPC te hian rinna engah mah a ngai ve lo. Rinna aia baptisma a chhandam tum tiin min puh tluan chhuak thak a, Pu Biaka hian rinna aia baptisma chan thil tha tih a vanram kai tum, thil tha tih avanga chhandamna chan tum ang hian a lehkhabu dung tluan hian a puhna kan hmu a. Chutia puh a nih chuan chu chu puhna dik lo a ni. Oneness te hian hei Baptist te, Methodist te, Presbyterian te ang thovin rinna chauha chhandam hi an rinna an pawm dan chu a ni. Mahsela practically in maw a dik taka han zawm tur chuan baptisma hi an belh leh zel a ni. Chumi baptisma chanah pawh Lal Isua Krista hming kher khan a ngai leh a. Chumi baptisma an chan hnuah pawh Bible-in tawng hriat lova tawng tur, tawng tharin an tawng ang tih te a awm a, tawng hriat lova in tawng lova nih chuan chhandamna in la chang lo, thlarau zawng rawh u, kei pawh kha min lo ti a ni maw, oneness-a ka va awm hlim khan. Chuvangin an sawina kha chuan rinna chauh an ti ve tho, engvang nge tih chuan Bible-a fiah vangin. Mahsela, A zui tak tak han zawm tur tak tak khan baptisma te, Lal Isua hminga chan dan dik a chan thlap te chuan tawng hriat loh te kha a va ngai leh zel. UPC hian rinna kan paih lo reng reng, nakinah pawh rawn sawi leh sela kan duh a chu a rawn sawi leh hunah pawh rinna hi kan ban ngai lo reng reng tih kha kan sawi duh a nia. Hebrai bung sarih chang rukah rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo a tih tlat avangin Rinna tel lovin vanram kan kai lovang tih hi kan innghahna a ni reng a ni tih kha kan sawi duh a. Amaherawh chu Marka bung 16 chang 15 16 ah Lal Isua van lawn tur khan khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo chu thiam loh changin an awm ang a tih tlat avang hian Keini chuan baptisma hi kan kalsan thei lo mai zawk a nia. Keini pawn kan kalsan lo. Hei hi alawm an in kawkalh chiahna chu rinna chauh, rinna chauh an ti ang, Bible dang kha an sawi ang. Chuan Marka chhungah heti hian Lal Isuan a sawi bawk sia a in kawkalh thei lo hrim hrim a ni. Rinna chauh a nih chuan Thil tih kha a tel lo a ni. Thil tih tlem a tel a nih chuan rinna chu rinna a ni tawh lo tih kha Bible in a a sawi a ni a, a pahnih hian a dik thei lo a ni. Nichina a tan dan reng reng kha rinna kan ti ve tho alawm, amaherawh chu a tih kha maw, amaherawh chu tih lai taka kha a pawimawh. Amaherawh chu Lal Isuan ti hian a tia, hei hi kan zawm mai a ni, baptisma kan paih lo a ni, Presbyterian pawn a paih lo, Baptist pawn a paih lo. Tumah in kan paih lo. Mahsela, rinna chauh a nih chuan rinna chauh kha a ni tur hrim hrim a ni. Mahsela, anni chuan amaherawh chu Lal Isuan helaiah hian ti hian a ti a, tuna a rawn sawi pawh hi tlemin kan han ngaithlang a, a dik zawk interpretation kan hrilhfiah dan mai kha a ni a. Thil pahniha inkawkalh a nih chuan Pathian a inkawkalh tihna kha a ni ang. A inkawkalh thei lo hrim hrim a ni. Chanchin tha an hrilh ang. A ringtu in baptisma an lo chang ang a, tichuan chhandamin an awm ang. Chhandamin an awm ang a tih kha an baptisma an chan vang kha a va ni lova. Entir nan, ka ring tia baptisma chang chang zawng zawng pawh kha chhandam nan chang tak tak lo. Chu chuan awm rinna thu ah an fiah loh vang a ni. Kei pawh oneness ka lo ni tawh maw? Rinna thu an fiah loh vang a ni. Rinna thu ah fiah sela hei hetiang hi Tuna Marka sawi pawh hi hrilh dan dik lo a ni, sawi fiah dan dik lo a ni. A ringa baptisma chang chu a tihna chhan kher kha chu a ring tan chuan chan ngei ngei kha a ngai ni, chan tur a ni. Chhandamna ni lovin an rin vang zawk khan a ni. Rinna a tawk, rin vangin Thlarau Thianghlim kan chang, chu chu Bible pumpuiin a a zirtirna a ni. Abraham-an a ring a, a rinna chu a felna Lalpan a ruatsak rinna vek a ni, rinna vek. Mahsela kan ring a nih chuan thil tiin a zui a, hmasa berah chuan baptisma kha a ni. Chuan chhandamin a awm ang. Mahsela a fiahna chu a ring lo erawh chu a tih kha maw, a ring lo erawh chu a tih kha khalai kha a fiahna kha a ni. Ka sawi tha leh ang. Lal Isua thuchah dan chu chanchin tha an hril ang. Mi in an lo hriat a, an lo rin chuan baptisma an lo chang ang. Tichuan chhandamin an awm ang tih hi helaiah hian a awm tlat mai ni. Bible zirtirna a ni tlat a. Chutih lai chuan Pu Biaka hian a lehkhabu ah hian ti hian a ziak a, Baptisma chan hmain a changtu tur chuan Krista chhandamna an chang hmasa thin tiin he lehkhabu phek 36 naah khan a sawi a ni. Baptisma chan hmaa a changtuin chhandamna a chang tawh a nih chuan eng atan nge an chan tih hi kan zawt nghal duh a. Ringtu nun atan mawle, ringtu nun atan, thu awih nun atan chuan testimony mi hnena kan lantirna a ni. Kan rinna kha midang hnena kan tlangzarhna chuan ringtu dangte kohhranah kan inbaptisma lut a ni. Ringtu dangte hnenah kei pawh nangmahni nen unau kan ni tih lantirna a ni. Mahsela kha kha chhandamna ah a ni lo, mihring mit hmuh a tih a ni. Chhandamna chu mihring mit hmuh lova rinna amah a kan neih rual rual hian rinna vanga thiam chang kan ni, rinna vanga Pathian fa kan ni. Lal Isua Krista leh min thawh zawh sak saksa, Kraws a min thawh zawh saksa rin hi a tawk a ni. Kan Bible zirtirna ah chuan chanchin tha inhrilh ang, min an lo rin chuan baptisma an chang ang, tichuan chhandam. Chanchin tha rin, baptisma chan, tichuan chhandam. Kha kha rin khan Bible dang zawng zawng kan en nih chuan Efesi bungkhat 13 te kan rin rualin Thlarau Thianghlim tiam kan chang, kan rin rualin Lal Isua Krista ah thiam chang kan ni, Pathian fa kan ni. Chu kan rin avangin baptisma kha chan a ngai. A ring atan kha chuan chan a ngai tihna mai kha ni, kan chang dawn ni, chhandamna ah ni lo maw? Pahnih kha a inkalh thei lo ka tih tawng khan rinna nge ni nge rinna leh baptisma, baptisma va tel a nih kha chuan thil tih kha a tel tawh a, khawngaihna kha khawngaihna a ni lo, rinna chauh a ni lo tihna kha a ni dawn. Mahsela kan ring a nih chuan kan chang tur a ni tihna zawk kha a ni. A fiahna chu a rawn sawi leh ah khan a ring lo te erawh chu thiam lo an chang maw? A ring lo te chu, a ring lova baptisma chang lo te chu a ti lo maw? Thil tha tih avanga chhandamna chan tum lam a ni lova, rinna kan sawiah hian kan rin Isua thupek awihna, a thu awihna a tel tlat a Khami ni tih thu hi. awi an va tih tak kha chu thil tih kha a nia. Chu chu kei pawh kha ka pian thar hnua oneness ka va nih khan he baptisma chan a ngai, chumi khami tih a ngai, thlarau ka zawn a ngai, tawng hriat lova ka tawng a ngai, chu chu ka rin vang a ni, thil tih a ni lo ti mah ila va zawm tak tak tur khan thil tih a ni a, chhandamna dik a ni lo va ni hei hi. Chutih lai karah chuan Efesi bung hnih chang riatah nichinah pawh kan moderator an rawn chhiar tawh a, Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni a ti a, changkuaah thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan mi in an chhuang dah ang e tih kha a awm a, thil tih avang a ni lo ve a tih hi Pu Biaka hian a lehkhabungah hian baptisma vang a ni lo ve tih ang tiatin min puh a nia, chutiang angin kan puh reng reng lo. Efesi bung hnih chang riata rinna avanga khawngaihna chhandam in ni tih 100% in kan pawm thlap. Bung changkuaah thil tih avanga ni lo ve a tih hi baptisma sawina a ni lo. Eng sawina nge kan tih chuan thuthlung hlui dan thil tih sawina zawk a ni. Thuthlung hlui dan thil tih, Kraws a Lal Isuan a lak kian tawh, thuthlung thara chhandamna tling tawh lo sawina zawka kha a ni a. Rinna a tih reng reng Bible a sawi hi thil pek a ni, thil pek a ni. Miin thil min pekna turin engmah kan phu lo a ni, phu lo thil pek kha a ni a, tumah phu phu vang a ni lo maw, Pathianin a thlawna min pek a ni, chu rinna chu a ni thiam min chamtirtu, chu rinna chu keimahni atanga chhuak a ni lo, ama hnen atanga chhuak, ama thil pek a ni, kan tih theih engmah a awm lo, entirna nu leh pa in min hrinna turin engmah tih theih leh puih kan nei lo maw, thuthlung hlui dan thil tih pawh va ni se, thuthlung thar pawh va ni se, eng pawh ni sela rinna a nih hnu hnu chu rinna dik a nih chuan Pathian hnen atanga chhuak a ni, keimahni atanga chhuak a ni lo, chuvangin tumah an inchhuang thei lovang. Oneness ho chuan chhuan tur an nei alawm, Baptisma, Lal Isua Krista hminga an chang hi alawm an inchhuan, keini chang lo te hi piang thar lo, chuan Trinity bia kan nih phei chuan Pathuam, Pathian pathum bia, milem biakna nena in ang. Chuan rinna rinna kan tia baptisma Lal Isua Krista hminga kan chang kher lo a nih chuan piangthar pawh kan ni lo chu an chhandamna chan chu rinna ti mah sela an nitin nunah maw an kalpui dan dik takah rinna chauh a ni lo tih hi a chiang em em a ni. Thuthlung hlui dan thil tih a ni kan tih mai ngamna chhan a hi ti hian han sawi ila, Rome bung thum chang 28 kan chhiar chuan, Dan thil tih avangin tumah ama min hmuhin thiam changin an awm lo va. Rinna in mi in thiam changin kan ruat a ti alawm. Dan thil tih leh rinna kha a compare a ni hi Paula chuan dan thil tih leh rinna a compare a. Tin, Galatia bunga chang thumah phei chuan tian kan hmu a, Nangni dana thiam chan tum teh u, Krista nen in inthen ta, khawngaihna chu in tluksan ta an kha. Khawngaihna tluksan tute chu tute maw? Dan thil tih a thiam chan tum te. A ni lo le, dan thil tih avanga thiam chan tum te khan an chhuang thin em ni? Chhuang thin e. Rawm bung thum chang 27 ah inchhuanna chu khawiah nge awm tak? Pawn lama khar hnanin a awm ta, rinna dan hmangin a ti alawm. Chuvang chuan rinna leh dan thil tih kha Rome-ah leh Galatia-ah leh Ephesi-ah hian Paul-in a buk ngat ngat a, dan thil tih ni lova rinna hmanga thiam changin ni tih hi Ephesi bung hnih chang kua a Paul-a sawi hi chu a ni. Baptisma sawina a ni reng reng lo tih kha. Aw, hetah hian dan kha a puh vek mai a thil tihah khan va ni teh reng mahsela, mahsela baptisma chan pawh hi mihring thil tih a ni. A petu tur a ngai, tui hmuna va kal a ngai, mihring kha va kal a ngai, tui a tamna, tui chawi phawt te emaw ngai dawn, mihring thil tih vek a ni kha kha. Mihring in ti lo sela kha tiang kha tih thei a ni lo. Mahsela rinna chu mihring thil tih a ni lo tlat. Benga kan lo hriat mai mai chanchin tha kan hria ah ngaihthlak maw kan va kal thei kher lo a nih pawn khumah tang pawn kan ngaithla thei, thu chung pawn kan ngaithla thei. Chu chu kan lo awi a, aw a ni maw Lal Isua Krista Pathian Fapa in ka sual min phulh sak a Kraws ah thi pu hun a awm a, tho leh ka tan ka sual tan keima tan a ni maw tih kha khami lo awih lo Amen lo pawm Yes a ni Lalpa tih mai mai kha a ni. Chu chu rinna a ni. Chuvangin khawngaihna a nih chuan thil tih kha zawng zawng dan chauh, dan va zawm chauh kha a ni lo. Thil dang zawng zawng thil tih a tel phawt chuan kha kha khawngaihna chuan a leng lo a ni. Thil tlem te pawh kan bel a nih chuan khawngaihna kha khawngaihna a ni tawh lo vang. Chuan rinna dik chu ka ring tia baptisma chang zawng zawng hi an piang thar chuang hleinem. Chu rinna chu Efesi bung hnih chang riata sawi ang khan Pathian thil thlawm pek, Pathianin a thlawn a min pek kha a lo ni zawk a ni. Chuvan baptisma pawh hi a oneness hian sawi duh lo mah sela, sawi lang duh lo mah sela thil tih a ni. Kan rin dan leh Bible a kan hmuh kan hmuh dana chu a lo ni ta a. Chutih lai chuan thuthlung thara rinna, dan thil tih a hnawl tawh lai khan thuthlung thara rinna kan tih hian thuawihna a keng tel. Thuawihna keng tel lo rinna ringawt hi rinna famkim a ni lo kan ti a ni. A dik chiah thuawihna a keng tel a ni. Chu kan rin a Pathian fa kan lo nih hnuin Pathian Thlarau Thianghlim kan chang a, tih duhna, tih theihna, chakna, thuawih duhna, a taka rinna, nun chhuah pui duhna kha ka mi piangthar ten kan nei zawk a ni. Chu mite chuan a ni baptisma kha chang zawk ni thuawihna nei maw? Kha baptisma kha chu rinna ah khan va belh tur kha a ni miah lo. Chu rinna a kan va belh a, piantharna a kan belh a nih chuan rinna dik a ni lo nghal. Pathian hnen atanga chhuak a ni lo. Chhandamna dik mi a thlen thei miah lo a ni. Hei hi mihring thil tih belh kha a ni. Tuna a sawi thu awihna keng tel a tih hi chu a dik lutuk. Mahsela, anni chuan chhandamna khan tu pawh a ringa baptisma chang chu tih vawi khat te a sawi marka chhunga vawi khat te a sawi kha. Thenkhat phei chuan hei hi Bible original ah pawh khan a awm lo tih kha a ni a, chutiang lam chu va dah tha ila, a lo awm a nih pawn hmun khat te ah khan a awm a, chu pawh chu hrilhfiah dan dikin an la hrilhfiah lo zui. Tu pawh a ringa baptisma chang chu a tih kherna chu a kan rin chuan kan chang tur a ni, kan rin chuan kan chang tur a ni. Entir nan, naute ka nei a nih chuan chu ka naute chuan pa min ti dawn a ni, fa ka nei a nih chuan pa min ti dawn a ni. Chu chu a kal hmang zawk kha a ni. Mahsela fa ka neihnaah khan pa min tih vanga nei kha ka ni lo a, min tih hma de ka lo neih tawh vangin min ti a ni. Chutiang chiahin rinna nung Pathian nen atanga kan neih avangin a thu kan zawm baptisma telin maw hei hi an hriat pawlh a ni. Hebrai bunga changkua ah chuan Isua chungchanga sawina ah tih that famkimin a lo awm a, a thu awih zawng zawng te tan chatuana chhandamna bulpui a ti alawm. Isua ka tute tan maw chhandamna bulpui a nih kan tih chuan a thu awih te tan. A thu awih chu enge ni? Baptisma chan lam kha a ni lova, a thu awih Pathian hnathawh a tih chu a tirh Isua Krista rin hi a ni. Chu chu Bible a ni. A tirh Isua Krista kan rin hi Pathian thu awih chu a lo ni. Keimahnin kan tih theih loh vanga a Fapa min pe dan zawng zawng a zawm vek a, kan tan a thi a phumin a awm a, tho leh a, chumi kan rin mai chu chhandamna a tawk a ni. Baptisma hi thil tih a ni. Oneness ho hian hei hi thil tih a ni lo ti mah sela, anmahnin ti lo sela kha, anmahnin ti lo sela engtia baptisma ten inpek reng reng ang. A ni lo le, a thu awih te chu tute nge? Isua ringtute. Isua ka ring tia a thu awih si lo hi rinna famkim a ni lo kan ti ta zawk a ni. Aw, in sawi dik e, mahsela chhandamna ah rin kha a lawm tawk. A ringtute chuan a thu kan awih dawn alawm. Chu chu Jakob-a bung hnih chang 21 atanga hnih hnih kan chhiar chuan engte kan hmuh kha? Min thlahtu Abrahama chuan a fapa Isaka maicham chunga a hlan lai khan Thil tih avangin thiam a chang a ni lawm ni? A rinna chu a thil tih nen a thawk dun a, a ti a nih kha. Abrahama rinna avanga kan pa, rinna avanga thiam channa changtu kha a rinna leh a thil tih a thawk dun, thuawihna tihna a nih chu. Amaherawh chu Abrahama nama duh zawng zawng a tih lama kha a kawk lo, Lalpan ti tura a tih zel a tihna kha rinna famkimna a ni a. A rinna leh a thil tih a thawh dun chiah khan a rinna a famkim a ti alawm. Tichuan Pathianah thianah vuain a awm ta la ti zui leh nghal a, a fiah asin mawle. Ringtu nunah a ni kha kha ringtu nunah chuan thil tih nena kan kawp zel khan ka Pathianin kan felna, Pathian thian kan nihna, Pathian lawm kan nihna, fa duat, fa lawm kan nihna atan khan a pawimawh. Mahsela Genesis bung 15 chang rukna kan en nih chuan Abraham-an a ring a chu a rinna chu a felna ruat a ni. Chu chu Rome bung li ah a rawn sawi leh a, chu chu serh a tan hma daih a ni. Serh a tan hma Isaka maichama a hlan hma daih khan Pathianah felna, Pathian rinna in a lo chang daih tawh a ni. Chu mi hnu ah ni thil tih khan a zui zel zawk Chuvang ni. chuan Isua hi kan rin chuan a thu kan awih tur a ni kan ti mai a. Okay. A nih loh le Marka bung 16 chang 15 16 ah Khawvel zawng zawngah kal ula, chanchin tha hi hrilh rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandam in an awm ang a, a ring lo chu thiam loh chang in an awm ang tih hi. A ring lo chu thiam loh chang in an awm ang kha kha rin leh rin loh inkar kha a ni zawk a ni. Kan ring a nih chuan baptisma ringtute chuan kan chang dawn e. Mahsela kha kha Pathiana felna kan hmuhna hnar a ni lo tih a chianna chu a rawn sawi leh a ring lo chu a tih khan a ti Tu chiang thu a ni. nge? UPC thu a ni lo, Isua thu mawle. Isua kan rin chuan a thu kan awih tur a ni kan ti a, thu awihna kha chhandamna bulpui a ni bawk si avangin a thu kan awihin kan chang mai. Thu awih kha chhandamna bulpui a tih kha, thu awih kha chhandamna bulpui a ni bawk sia a ti a kha. Ri kan rin chuan a thu awih tur kan ni a tia thil pahnih sawi angin maw. Mahsela thu awih hi Chhandamna bulpui a ti leh si kha. Khalai kha an inkawkalhna lai te kha in hmu thei em aw? Khalai kha anni chuan an hmu thei miah lo a ni. Keini chuan Lal Isua kan rin ve in thiam kan chang, thlarau kan chang, Pathian fa kan ni. Chu mite chuan thlarau puihna nen a thu kan zawm a ni tih kha a ni. Ani kha chuan a sawi dan chuan kan ring a nih chuan a thu zawm tur kan ni. Chu thuzawmna chu chhandamna bulpui a ni, a ti. A ni lo, he thuzawmna hi fani vanga thuzawmna bulpui a ni. Chhandamna bulpui chu rinna hi a ni zawk a ni, tih kha Bible atanga Pathian thu ina min zirtir a ni. Ring em em a inngaite hian rawn ring ve tak Rawn tak ring teh ve u kan tak ti a tak nih teh hi. u. Chu chu zaninah kan thu hmasa atan kan sawi duh a, UPC ten Bible dungtluanah rinna kan paih ngai reng reng lo. Amaherawh chu Thuthlung hlui dan thil tih erawh chu kan hnawl. Thuthlung hlui dan thil tih ni lo, thuthlung thara Lalpan ti tura min pek kan awihna zela hi rinna famkimna a ni e. Chu thuthlung hluia dan kha chu an dah tha, an hnawl maw? Khami a ni lo. Thuthlung thara Lalpan ti tura min tih hi a ni, kan tih tur chu an ti a, chu tih tura tih mi zingah chuan baptisma tel a, chu chu chhandamna ah an tih ve kha a lo ngai a ni kha, thil tih kha a va nihna che a ni. Mahsela thil tih alawm in tih ti ila an duh miah lo ang, engvang nge tih chuan a chian avangin maw rinna chauh, rinna chauh, rinna chauh tih hlir kha a ni a, Bible ah pawh Protestant ni tur chuan Martin Luther te pawn Rome chhung atang te chuan Ephesi atang te hian a chiang em em a rinna Kan rin ve khan rin avangin Pathian felna kan chan te chu rinna pawh chu keimahni atanga chhuak a ni lo, amah atanga chhuak a ni. Chuvangin mi tu pawh ka ring tih apiang hi chhandam an ni an ni kher lo a ni. Ramhuai te pawn an ring a, an khur zawih zawih a tih kha maw? A pahnihnaah chuan he lehkhabua kan hmuh chu. UPC in thisen aiin sual ngaihdam nan tui an ring zawk tih kha a ni leh ta a, chutiangin kan ring reng reng lo. Efesi bung khat chang sarih a zawng zawng kan la chhuak hman dawn lo. Efesi bung khat chang sarih ah chuan amah ah chuan a thisen avangin kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngahzia ang zela kan sual te ngaihdamna chu, kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu tiin kan hmu a, kan pawm lutuk tlat 100% in. Aw, an pawm a nih chu. Tirhkoh thil tih bung Mahsela nih chang thil an 30 belh pariat lem erawh aw. chuan sim ula insual ngaihdam Aw, kha. nan Isua Krista hmingin baptisma chang rawh u tih pawh hi kan pawm lutuk tlat. Efesi bung khat chang sarih a thisena ngaihdamna a tih leh Tirhkoh thil tih bung hnih chang 38 a Isua hminga baptisma chan avanga ngaihdamna hi kan insual tir ve ngai lo. Umm, an insual tir lo, keini pawn kan insual tir lo. Mahsela, a dahna tur dik takin kan dah a ni. Thisen kha, thisena thiam channa chu Lal Isua thisen hi kan hmu ngai miah lo, thlarau lamah a ni. Kan rin, a hnathawh kan rin, thlaravina rinna nung min pek maw? Chumi atang chuan thisena silfaina kan chang a, chhandamna kan chang. Chu chhandam kan nih hnuah tuia va inli luh Ka ti meng chu tuia baptisma va chan kha mihring hmuh ah a ni. Kohhranah, Pathian kohhranah kan va inpek nan maw hei nangmahni angin Lal Isua ka ring ka tan a thi phum in a awm a tho leh tih kha entirtu atana a dawt hnihna chhandam nan ni lovin mihring te mit hmuh atan kan testimony atana kan lantir mi a ni. Kan inkawkalh tir lo. Anni pawn kan inkawkalh tir lo kan pawm ve ve an tia a ni ve ve thei lo a ni. A ni ve ve thei lo a ni. Lal Isua Krista thisen nge ni? Nge tui nen nge ni? Maw Bible chuan Lal Isua Krista thisen chauh hi a ni sualte min silfaina. Tui kha chu tui an sawi dan pawh hi nakin a rawn lang leng em ka hre lo va. Thlarau tui leh thlarau a tih te kha hemi tuiah hian an ngai a, thlarau silfaina lam a entirna zawk kha a ni tih kha A tang dun kan kan ti hriat a zawk. tha. Hebrai bungkua chang 22 ah rinna ah ka ti, Thisen chhuah lovin sual ngaihdamna a awm lo a ti a. Isua thisen a chhuah loh chuan sual ngaihdam kan ni thei tawh lo. 100% in kan pawm a, kan zirtir reng. Chu thisen chu Kraws ah a chhuak ta, Kalvari ah a chhuak ta. Pu Siama hnena ka zawhna, Pu Biaka hnena zawhna kan dah duh chu, Kalvari a Isua thisen chhuak kha a chhuah ni la la khan ngaihdamna a ni nghal vek em? Ti hi nakin a mi rawn chhan fiah sak se ka duh a. Aw, han chhang ila keiman a sawi lai hian maw Lal Isua Kraws a kan tana thih khan Pathian lamah chhandamin kan awm a kin ta a ti, kan chhandamna a zo tawh Kraws ah min chhandam. Mahsela chu chu a takin keini mihring lamah kan la chang lo, Pathian lamah chuan a fel fai tawh a kin ta a tih kha maw Kraws ah a ni, a thisen a luan a thisen a chhuah khan kan sualte zawng zawng silfaina kha kan chang a ni, Pathian ruat te tan chuan maw Pathian thlan te tan chuan kha kha cross ah a ni. Ngaihdamna a nih nghal vek dan hi mi rawn sawi fiah sak se kan duh lai a ni a. Keini zirtirna ah ve thung chuan Kalvaria Isua Krista thisen chhuak hi ngaihdamna a ni kan pawm lutuk. Amaherawh chu chu ngaihdamna chu kan lo chan theih nan thisen khan Isua nakah tui a rawn chhuahpui a ni tiin Zawna bung sawmpakua chang 34 ah min hrilh a ni. Thisen hi a mal chhuah lo va, thisen hian tui a chhuahpui a nih chu. Chu tui chu awmze nei taka rawn chhuak a ni a, thisena ngaihdamna awm tawh sa, a duh apiang ten kan zuk channa atana thisenin tui a chhuahpui kan ti mai a. Lal Isua hnaka Thisen leh tui lo chhuak atang khan baptisma an chu chang thei aw kawng lovang. Hnim phum an pawm bawk sia, an inhnim thei turin Lal Isua Krista thisen leh a hnak atanga tui lo chhuak tel bawk kha khawiah nge a awm vawiin a, khamiah khan an zu inli luh thei dawn aw kawng lo a ni. Kha kha Lal Isua Krista a tawrh zia maw kan tana a inpek zia entirna a rilru zawng zawng keh a Gethsemane-ah pawh maw mang anga thlan tui thisen a chang khawpa a tawngtaina a mang anna a lungngaihna tilangtu kha a ni. Kha kha baptisma tuia kan channa tur entirna tih hi Bible khawiah mah a awm lo. Pentecost nia Isua hminga sual ngaihdamna baptisma an chan hi Kalvari a thisen ngaihdamna an zuk channa, kan zuk channa a ni kan ti a, kan insualtir lo reng reng. Chumi inchanna ni sela Tui baptisma chan kha ka kha chiah kha ni. Rinna hai pawn chuan dah thupui zawk a nih si. Ka ring ti mah ila chu baptisma chang hman lo ten thi palh ta ila. Baptisma chang hman lo ten thi pal tai la Lal Isua Krista cross a a thi a thisen a luanna kan channa chu baptisma ani si chuan tuma pian piang thar an awm thei dawn lo nih chu ka chang hman lo ani chuan maw ka chang hman lo ani chuan kha kha Bible zirtir nan lo chu chu rinna dik pawh ni lova ni rinna dik chu Pathian nen atanga chhuak keimahni thawh tel lova benga kan lo ngaihthlak hian rinna chu hriatna in a lo kal a tih kha rinna chu tuia baptisma channa in a lo kal a ti lo Rome bung sawm chang sawm pasarih rinna chu hriatna in a lo kal chu hriatna chu Pathian thu hriatna atangin a ni tih hi a ni zawk a ni Pentecost ni ah pawh khan baptisma chan hmasa a sim te kha maw a sim te kha simna tih kha chhandamna chuan a tawk maw repentant simna kha chu chu rinna vanga simna pawh kha lo awm thei a ni a misual ka ni tih inhriatna thil tih a ni lo simna tih pawh kha mihring lam tih a ngai lo chu chu Roman Catholic te dik lohna kal dik lohna a ni a simna tih pawh kha rilru inthlak tihna kha a ni chu chu rilru inthlak turin Pathian thlarau thianghlimin keimahni a hna thawk zawk a chu hnathawhna simna kan chan tawh avangin baptisma kan chang tih zawk kha a dik tak a ni. Heti hian kan sawi lawk ang a, hei damdawi strip ni ta sela damdawi a ka la thei em ka hre lo, damdawi ni ta sela luna damdawi ni ta sela he damdawi ah hian a siamtu ten damna an dah vek tawh, mi zawng zawng tan damna an dah tawh. Mahse chu damdawi a damna awm chu mi zawng zawng in kan dampui ngawt lo, tuten nge dampui a ei ten a nih leh a ei lo te kha tah hian damna a dah sak ve lo em mi dah sak vek. Mahse a ei te chauhin damdawi a damna an chang angin Kalvaria Isua Krista thisen hi mi zawng zawng tan a ni a, chu chu sual thlenfaina Efesi bung khat chang saremi hi kan pawm lutuk. Nimahsela mi zawng zawng tana thisen a sual ngaihdamna chu Isua hminga baptisma changin kan ei a ni kan ti mai. Isua Krista hminga baptisma chang te khan a ni. Chu thisen silfaina chhandamna kraws a min chhandamna changtute chu tute maw? Isua hminga Tute baptisma maw? changin kan ei a ni Isua kan ti Krista mai. hminga baptisma changte rinna ni tawh lo chu Isua Krista hminga baptisma changte keini chuan rinna kan ti a ni. Rinna chu sual simna pawh a ni nghal. Rinna chu bengin kan lo ngaithla Lal Isua Krista chanchin tha kha kan lo rin kha a tawk. Amen kan lo tih mai kha a tawk. Chumi titute chuan baptisma kha an va chang a ni. Thu awihna ah, ah hnungzuitu tha nihna ah, ringtu tha nihna ah, ringtu kalkawngah khan step kha a va ni leh chauh kha a ni. Anni chuan chu Lal Isua Krista kraws a min thawh zawh sak sa, a thisena min silfaina va channa tur chu tui a va inhnim kha a nih chu. Tui a va inhnim a nih chu rinna pawh a nih tawh miah lo chu chu mihring thil tih a nih chu maw ka sawi ang chiah khan. Chuan he lehkhabu pawh hi damdawi lo ni sela a sawi angin va lak a va ei kha anni chuan rinna an ti a ni. A ni lo kha kha thil tih a ni. Rinna tih chu kha kha lehkhabu kha entirna damdawi a ni tih kha kan hria. Aw damdawi maw a nih? He lehkhabu hi damdawi maw? Aw damdawi a ni. Pathianin a ti a nih chuan chumi aw a nih chuan ka ring e. A nih chuan ka pawm e, lo tih mai kha, kha kha rinna chu a ni zawk a ni. Va lak leh mihringa va tih kha piantharna kan va tih theih engmah awm lo a ni. Chu rinna pawh chu Pathian thil pek, rinna nung chu Pathian thil pek a ni. Kan inhnial ti reng reng lo a lehlin sual tih pawi kan ti ve lo. Kan chang tawp mai a ni tih kha kan A sawi dik duh a lo a ni. ni. Zangkhai deuhin tiang aw. Tawngpawng chan a ni lo. Tin. Zohana lehkha tawn pakhatna bung khat chang sarihah chuan ti hian kan hmu a, A Fapa Isua Krista thisenin kan sual zawng zawng min tlenfai sak thin ti kha kan hmu ta, ni e, 100% kan Thisen pawm. a ni, Isua hundred thisenin kan percent. sual a tlengfai kan ti. Chutih lai chuan Tirhkoh Chutih thil tih lai bung 22 chuan, chang 16 ah chuan Paula kha tho la, ama hming lamin baptisma chang la, i sual tlengfai rawh a ti leh mai. Ama hming lamin an tih kher kha chu a hming lam tihah khan Lal Isua hming a lamtu apiang chhandamin an awm ang. Chu a hming lamah khan sual ngaihdamna, sual atanga thenfaina a chang daih tawh. Tirhkoh Paula kha Damascus khawnar Lal Isua Krista in enga a chhun thlukah khan Lalpa, Lalpa lo ti daih tawh. Thlarau atang lo chuan tumahin Lal Isua Krista kha Lalpa an ti thei lo. Khatah khan piantharna a lo chang tawh. Kha kha chu Lal, Pathianin Ringtu a tir a, baptisma a va tawngtai sak a, baptisma a va pekna tur mai mai kha a ni. A hming a lo lam daih tawh. Kan insual tir reng reng lo, an tang dun a ni maw kan ti leh mai a ni. In hre dik lo. In Thisena hrilhfiah sual dik lo. tlenfaina kha Paula hian Isua hminga baptisma changin a la. A chiang lutuk alawm. Isua hminga baptisma changin Paula na la. Rinna a ni A tawh nih lo loh leh chu. Paula hian a sual tlenfai nan Isua hmingin baptisma a chang a, thisen a ngai nep a nih hi kan ti lo. Thisen a va ngaisang em? Thisen a sual ngaihdamna kha tuia baptisma chang duh khawpin thisen a ngaisang a nih hi kan ti mai. Paula kha Isua hminga baptisma chan avanga a sual tlenfaina kha thisen a tlenfai a ni tih hi kan pawm dan ngar ngar a ni tih te kha kan sawi duh a nia. Tunah a sawi pawh kha thil tih a ni. Tirhkoh Paula'n chumi Kraws-a thisen silfaina a chan dan kha baptisma an ti leh ngawt a ni tah pawh hian rinna a ni. Lalpa tiin a lo lam daih tawh. Lalpa enge tih tir mi duh a lo ti daih tawh a ni. Anni chuan baptisma char char kha a ni a rawn focus. Kan lo hriat tur pakhat chu baptisma char char Kraws-a min chhandamna thisen silfaina hi Anni chuan engte kan chan an ti? Baptisma. Bible in engtin nge a zirtir? Rinna. Rinna a thiam chang kan ni. Rinna, rinna, rinna. Chu chu khawngaihna vang maw? Khawngaihna engmah kan tia tel lo. Tel ni sela khawngaihna ni tawh lo, hnathawh a ni tawh. Kha kha an hre dik lo hle a ni. Korinthon kana bungruk chang sawm pakhatah chuan, Nimahsela kan Lalpa Isua Krista hmingah leh Kan Pathian thlarauah tlen fai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh a, thiam chang in ni tawh tih kan hmu a. Hei thisen a tel si lo kan ti dawn em? Thisen a va ziak lang si lo ve. Isua hminga ngaihdamna leh thlarauva ngaihdamna kha engtin nge Korinth miten an chan kan tih chuan Tirhkoh thiltih bung 18 chang bung 18 chang riatah chuan Korinth mite khan chanchin tha an rina an hriat ve leh baptisma an chang a tia. Kha baptisma kha Isua hming a chang an nih avangin Paulana lehkhathawnah hian kan Lalpa Isua hmingah leh kan Pathian thlarauah tlenfai, tih thianghlim, thiam changin ni tawh a ti alawm. Isua hminga baptisma chang ve lo hian Isua hminga sual tlenfaina hi engtin nge changa kan inhriat ve zawk tih kha Pu Biaka hnenah zawhna kan dah duh bawk a ni a. Aw hetah hian Korinth mite Khan engtin nge an lo chan? Baptisma bawkin a rawn sawi leh a, a ni aw kawng lo. Chuvangin Tirhkoh Paula khan a rawn sawi leh Korinth thawnah te khan a sawi kha, Lal Isua Krista in baptisma pe turin mi tir lo a tih kha maw? Baptisma pe turin mi tir lo a tih kha. Chanchin tha hril tur zawkin chu chanchin tha rinna, rinna avangin maw chhandamna kha kan chan dan a ni. Hetah pawh hian baptisma char char kha a rawn focus dawn. Chu baptisma chu engtin nge rinna an tih theih maw? Rinna an tih theih mihring thil tih kha a ni. Chuvangin Marka an duh em em pawh khan a ringa baptisma tih kherna kha chu baptisma va chan kha chu mihring thil tih a ni, rinna a va ni tawh lo. A ring te khan kan chang tur tih kha a hrilhfiah dan dik zawk kha a ni a. Chu chu rinna chu Eng atang nge chanchin tha kan hriat maw? Chu pawh chu Pathian hnen atanga chhuak a ni. Ramhuai te pawn ka ring an ti. Tu pawh ka ring ka ring ti apiang hi an piang thar kher lo a ni. Rinna nung Pathian hnen atanga chhuak a ni. Chuti avang chuan sual ngaihdamna kan tih hi a ziak pakhat mah kan paih ngai lo. E, tah pawh ni maw? Entirnan, Johana lehkha chuan khatna bung hnih chang 12 ah Naute u, ama hming avanga insual ngaihdam a nih avangin a la ti ta deuh deuh. Khang zawng zawng kha thisen nen kan insual tir ve lo reng reng maw? Chu chu a ni ta a. Ama hming avanga a tia baptisma a sawi chuang hleinem. Ama hming a tih chu Lal Isua Krista. Tunge Lal Isua Krista chu Kraws a kan tan a thi, phum a awm a tho leh a, Pathian nung fapa. Chu chu Lal Isua Krista hming a awmzia chu a ni a. Lal Isua Krista kan rin, kan tana min tihsak, Kan rin kha a UPC tawk a ten ni. rinna kan paih lo va, simna kan paih lo va, khawngaihna kan paih lo va, kan pawm fai vek a, e, kan thiante pawm ve loh, baptisma kan lo pawm tel hi min chawi vawn sak mai mai a ni e, kan ti a, kan thurinah chuan khang kha pakhat mah paih kan nei lo. Keini pawn kan paih lo, khawngaihna kan paih lo, baptisma pawh kan paih lo, Baptist pawn Presbyterian, Presbyterian te chuan naute thlengin a lo an pek zawk a, an paih lo hle mai, an duh lutuk zawk alawm. Nakinah kan la sawi anga. Mahsela hetah hian kha puhna dik loin a rawn puh leh a, a vai hian kan pawm mai alawm, keini chuan baptisma pawh kan paih lo a tia, keini pawn a vaiin kan pawm, kan paih lo, mahsela hriat fiahna dikin kan hre fiah zawk a ni. Rinna leh baptisma thil tih hi kan in mix tir tur, kan in kawp tir tur kha a ni lo hrim hrim, Bible pawn a in kawp tir lo, khawngaihna chu khawngaihna, thil tih chu thil tih, a awm dun thei lo hrim hrim a ni. Chuan ka ring tih. chauh kha a ni lova, chu rinna chu Pathian hnen atang a ni em? Pathian hnen atanga chhuak ah keini tih theih engmah a awm lo. Entirah kan lo pianna turin kan nu leh pa te kan puih theihna engmah a awm lo. Kan nu leh pa ten an ti vek a ni. Chutiangin Pathianin min tih zawh sak vek Kraws ah a kin ta, kan chhandamna a thawk zo vek. Chu chu kan hriat a kan rin kha a tawk a ni. Rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo kan ti ngar ngar a ni tih kha kan sawi nawn leh duh bawk a ni a. A point dang leh ah chuan Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 19 ah kal ula hnam tina mi zirtir a te siam ula Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis rawh u tiin Isuan zirtir te a chah a ni. Lehlin dik loh tiin emaw Bible hmasa a awm lo tih lamin kan tang lo, kan pawm lutuk he ziak hi. Chutih lai chuan Tirhkoh thil tih bung hnih chang bung hnih chang 38 ah Lal Isuana a thuchah te zinga mi ngei an leader Peteran Isua thuchah atanga ni sawm lekah Isua hmingin a chantir ta si a ni. Kan indo tir reng reng lo ehe. Lal Isua thuchah chu maw? Kal ula hnam tina mi zirtir te siam u lo, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis rawh u tih hi an va kalnaah khan Pa hming an lam ang, Pa tih ni lovin a hming an lam ang. Fapa tih kha an va lam nawn tur repeat tur a ni tawh lo, Fapa hming zawk. Thlarau Thianghlim kha a chantirtu repeat tur a ni tawh lo, Thlarau Thianghlim hming zawk an lam ang kan ti mai a. Chutiang chiah chuan Petera hian Pentecost nia Isua hmingin a chantir tlat alawm. Hei kan indo tir em? Inkalin kan ngai em? Isua hmingin an chan a chantir tih kha Bible a bel a ni. Petera'n a fuih nana a hman a ni. A taka an va chan kha engtin nge an lam, enge an lam tih kha a lang tawh lo a ni. Hei pawh hi an bel a ni. Chuan an Bible duh lutuk a ni. Mathaia bung 28 an sawi anga, Kal ula Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tih kha pakhat a ni a, kei pawh Pa ka nia fa ka nei avangin, chuan fa ka ni ka nu leh pa min hrin avangin, chuan um, student pawh ka ni, ani loh pawn thian ka ni. Ka hming chu chumi khami kei pawh Apollos a ka ni khatiang khan an sawi dan a nia hei Trinity Pathian phatsanna chiah kha a lo nia kei pawh tikhan lawm min tih der hei hi lawm min tih der hmasak ber na Lal Isua Krista hming chuvain Lal Isua kha pa ni fapa ni thlarau ani Lal Isua mi pakhatah khan an bel vek a mahse Bible zirtirna ani lo Kristian ten kan pawm ani lo hei hi Kristian ten kan pawm ani lo Kristian te Pathian chu Pa, Fapa le Thlarau Thianghlim mi dangdang mi dangdang kha a ni. Pa kha Fapa ni lo, Fapa pawh Thlarau a ni lo. Mi dangdang Pathian pakhat a mi pathum awm kha a nia. Keini Presbyterian te, Methodist te, Baptist te Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim Pathian dik kan rin avangin Baptisma kan chantirna ah pawh Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan tihna kha a ni. Pa in a Fapa tir, Fapa kan tan a thi, Pa le Fapa in Thlarau Thianghlim an tir a, chhandamna Min chantir Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Chu chu anni chuan an hnawl avangin Isua chauhah khan an bel a, Isua hming chauha chan a ngai tih kha. Chu pawh chu Bible-ah engtin nge an va chan chiah tih kha a va awm lo va, Petera fuihna, Petera thupek, Lal Isua Krista inkhenbeh a hming khan tunah chuan sim rawh u, baptisma chang rawh u a tihna kha a ni zawk a, hei hi a hlauhawm lutuk hemi an zirtirna hi Trinity pawm lohna atangin a ni. Baptisma an hriat dan dik lo leh a chan dan dik lova an sawi pawh hi a chan dan erawh chu Lal Isua hminga tih pawn engmah a pawina awm lo a keini Trinity pawmtute tan chuan mahsela Pathian kan pawm a hi Pathian dik a ni em tih zawk kha a thupui a ni. Chuan rinna kan sawi hi rinna dik tak a ni em? Bible sawi a ni em? Chuan chanchin tha kan sawi hi chanchin tha dik tak a ni em tih zawk kha a thupuina lai tak a ni. Kei chuan tang dun tlatah kan ngai a, Isua hminga baptisma kan chan hian Isua thuchah ang takin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga changah kan inpawm hmiah. E khai, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming hian rawn chang ve thuai thuai teh u kan ti che u nih hi. Chu chu thil awm dan te kha a ni a. Chuvang chuan thil inkawkalh anga ngaia han tih han tih te kha a va tha lo ve. te kan han ti a ni a. Hei ti hian Pu Biaka hian ama lehkhabu ah hian ti hian min ziah sak ka kan chhiar duh mai mai a. E phek 69 ah hian Isua ngeiin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pakhat hminga baptis tura thu a pek chu Tirhkohte bu hian a taka an chan chhuah dan Isua hminga baptisma an chan dan chu Tirhkohte buah kan hmu ta nia tia lawm. Kan tang ho reng a lo ni inhnial a lo tul lo. Isua Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga chantirtu ina a chahna kha a taka an chantirna ah chuan Isua hmingin an ti a. Chumi awmzia chu Pa hming kha lam tur a ni lo, Fapa hming kha lam tur a ni tawh lo. An inah sorry, Pa tih kha va lam nawn tur a ni lo, Fapa tih kha lam nawn tur a ni lo, Thlarau Thianghlim kha lam nawn tur a ni lo. A chhan chu Trinity in rin loh vang alawm, Oneness in nih vang alawm. Mahsela Bible chuan Pa a hrangin a awm, Fapa a hrangin a awm, Lal Isua ni, Thlarau Thianghlim a hrangin a awm. Chu chu kan lamna chhan a ni. Nangni chuan lam a ngai lo in tihna chhan chu Lal Isua mi pakhat chauh kha Pa pawh a ni bawk a, Fapa pawh a ni bawk a, Thlarau Thianghlim pawh a ni bawk a, amah veka inbel avanga Lal Isua Krista hminga inchanna kha a ni. Keini chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan pawh avangin a pekah pawh kan lam kher duhna leh kan lam kher a thatna a ni. Mahse kan lam lo a Lal Isua Krista hminga kan tih pawn a dik thlap tho a ni. Lam nawn tur a ni lo. An lam tur zawk chu Pa hming, Fapa hming, Thlarau Thianghlim hming, chu chu Peteran Isua hminga a chantir chhan hi a ni ta a. Isua hminga a chantir chiah khan Pa hmingin, Fapa hmingin, Thlarau Thianghlim hmingin a chantir a ni tih hi keini chu kan pawm dan reng a ni a. A chantir chiah khan a tia, a chantir chiah lai kher Bible in a ziak lo. Chang turin a fuihna a ni. Chuvangin chanchin tha kan sawi pawh tu chanchin tha nge kan sawi Lal Isua Krista i tan a thi phumin awm a tho leh Lal Isua Krista ring rawh Lal Isua Krista hmingin sim rawh Lal Isua lo kal rawh kan tih avang khan pa kan va hnawl lo an ni chuan pa leh thlarau an hnawl avanga Lal Isua Krista a an bel vek na chhan kha ni. Chutih lai karah chuan a tawp berna atana khalai pawinah khan tihian kan sawi duh a. A lehkhabu phek 73 naah hian Chhuan khatna Kristian ten Isua hmingin baptisma an chang a ti kan pawm lutuk. Chhuan hnihna Kristian te erawh chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an ti ta tih hi he lehkhabu ah hian kan hmu a ni. A mak kan ti. Chhuan khatna Kristian te tih dan a ti lo hian ka lawm e. Aw hetah hian kha kha chhuan khatna chhuan hnihna Bible zirtirna a nih kha chuan a tha vek a ni. Trinity tih te Oneness tih te hi Bible tawngkam a awm lo, mihringin an rawn belh leh a ni. Bible a zirtirna a ni tih an rin avangin maw? Oneness hi chu a dik lo va, mahse Trinity chu Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim dik taka min zirtir. Lal Isua Krista baptisma channa te thuthlung luiah pawh tam tak kan hmu a, kan lo sawi tawh a, ka rawn sawi nawn lovang. Chuan baptisma kan chantirnaah pawh Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim kan lam kherna chu Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian pakhata Mi pathum awm, amah chauhin chhandamna dik a nei a ni. Keini hi Fapa ah kan awm. Pa Pathian a hranin a awm. Pa Pathianin Fapa Pathian a tir a, Fapa Pathianah kan awm a, kan tan a thi phumin a tho leh Thlarau Thianghlim chu chu kan sual min hriat tir. Lal Isua Krista hnathawh zawh sa kha min pe a ni. Trinity Pathian chauh hi Pathian dik leh nung awm chhun a ni. Chuvangin tunah Oneness te hriat dan hi chhandamna chhandamna dik chan dan a ni miah lo, chanchin tha dik a ni lo. Chanchin tha dik chu rinna chava chan kha a ni. Chu a ring te chu Pathian fa an nih tawh avangin baptisma an chang a, thu awihna in a zui zawk kha a ni. Piantharna chu rinna chava chan theih kha a ni. Chuan Trinitarian hminga kan channa chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Pathian pakhat a mi pathum kha a hrang hrang an awm vang a ni. Lal Isuan bel vekna chan chu Lal Isua mi pakhat chauh kha anni chuan an rin vang a ni. Chu chu a dik lo a ni. Chuan piangthar ve ve a chan tur kan ti, anni pawn an ti. Mahsela a taka tuna a rawn sawi zawng zawngah pawh khan baptisma char char a nih kha, thisen a sawi a, kan pawm a, chuan chu thisen kan va chan dan chu baptisma an tih kha, baptisma chan dan char char kha a ni. Chumi Lal Isua Krista hnathawh zawh mi va chan dan, va neih dana an sawi chu maw? Kha kha Bible a ni lo. Bible chuan rinna chauh a ti. Mahsela an chan tir dan erawh hi chu Lal Isua hming an tih pawn a dik tho a ni. A dik tho a ni. Chuan hnim phum kha baptizo a nia van hnim phum khan pawm a, chutah erawh chuan kan ṭawm thei tho a ni. Keini Trinity, Trinitarian ho hian hnim phumah leh Lal Isua hming an tih pawn a pawina engmah kha a awm lo va, a pawina zawk chu Lal Isua mi pakhat chauh kha Pathian a awm a an ngaihna kha a pawina zawk chu a ni. Chuan naute baptisma an pe lo a, chutah erawh chuan baptist nena kan inthuhmunna a ni a. Kha kha baptisma chanchina oneness ka chhanna ka react na ni mai sela thlirtute Lalpan malsawm cheu rawh se.